Hei farm veng player te Trophy South volleyball tournament Mizoram Open khel turin hei an lo thleng tawh a ehh naktukah hian aw tight draw neih tur a ni a hei ni thum awh a ni dawn a Mizoram Open a ni hei eh ah hei hi ah en reng reng pawh hian. A tha dawn tih hriat a lawkin eh saw tin ti lo ang aw heten kan in zawt lawk ang leh eng anih club hi hming kha sorry sorry a pawilo pawilo lo en hrih aw aw chuan ih club a ni ta ih eng veng nge kha. Ah farm veng leh veng dang ser tlangpui. Aw veng hrang hrang in la khawm a tiraw aw chuan. Ih a hming pum sawi a harh pawn ih a kohna ang chi kha an sawi ve lawk teh. Amos Vanlalpek a. Aw le le e tha dawn tih hriat reng mai chuan hetah kan naupa chi khawnge ni kha Serte aw Laltlanmawia Laltlanmawia in la kim lo a hei panga lek in nia chuan kan naupa khat hi. Hi Sertlangpui. Sertlangpui e. Champion ngei ru aw. Khi tawk in chuan helai an hu phur awm lem lo aw. Kei pawh Sertlangpui. Aw le le heta kan nau pakhat. Aw e champion ngei turin duhsak na kan hlan chu aw. Keimah hi pro zawk mawn a. Chuan hei i he channel hian i a cover dawn chu maw nangmahni hi I duhsak bik in ni dawn a, chuan ah eh in thian te an lo la thleng ve lo nge tin. Naktuk an lo kal ang. Eh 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 a tlai lo lam tawh a. Nu bye bye. Ale ale ale. Lawkin chuan thil hei zawt leh lawk tin. Ani leh khawi khawi ang he tournament in khelh tawh. A khel ve nual lunglei hi kan khelhna deuh ber a nia. Chuan Thenzawl Haulawng Tlabung. Thenzawl Haulawng Tlabung Aizawl. South Phaileng. Umm South Phaileng. Chu chu tournament lian te mai ang khatiang khan eng tournament nge in khelh le Mizoram Open a a ni leh trophy te in lak in nei tawh em? Aw nei ve tawh vawi thum nge vawi li chutah chuan eng eng open nge? A lunglei district bik a nia va tha ve thum ka sawi chuan open ah pakhat aw aw khawiah nge in final? Kan in tum kual ve nual mai final a hmasa berah electric electric veng chuan a dawt a eng nge han in sa maw a dawt ah han eng nge han in tum a final chamal hawt a pawilo pawilo khatiang kha chu a chuan aw final ah kual hawk chuan a dawt ah ah. A pawi lo pawi lo eh eng nge ih in hei trophy saw bial trophy bial vel hi chu an sang lem lo a ka hmuh ve dan ih in hawp awm ka ti maw chuan eh tin trophy south hian a tum hi ah eng nge ni. A player tha team tha kha chu ah eng nge ih mawi lo deuh a khatiang eng nge ham thlak tih te maw tiang te kha chu a awm dawn lo hrim hrim a ih trophy saw ten fair deuh a thil tih an tum a ih tunah pawh an theih se hei Mizoram a lang tham player te hi lo tel teuh se an duh a. Ih nge tournament lian han thlen ve hrim hrim hi kan chak a kan duh a chuan ih khatiang lamah ngai chuan engmah hup tur awm lo aw tiin ah an khuaah saw maw lar eh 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 a vah a chu chu eh eh Zomuana eh A ih aw e hei an tha dawn hle mai an khel en a chak awm tawh a ih eng nge trophy shirt pawn kan tan dawn a ni a lo thleng hmasa ber an nia ih e. Ih thlen kim ah an lo thleng kim dawn lawm tiraw umm. Thlen kim ah kan lo hmuak ang keimahnin. Aw le aw le. Hei inri aw inria inriahna tur nu hi ih a lak a nia tunah pawh in lo thu in ri maw an tia maw eh an chhuah an chhuah zel ka hria a lak a nia umm ih khawnge khawnge ni. Khawnge ni ih leng ang kan han tih kan len ang kan han tih a tawpah chuan hetah bawk hi a ni thin a maw ih chuan a lak a ni tih kha chiang reng a hei amah pawh hi a vang lai chuan infiam ti thei infiamna lam ti thei deuh mai a nia mahse vanduai hei scooty ah che siam palh a maw ih a ti tawh lo a eh. Han video chu kan duh nasa chu hei kan bial te hian an hmu ve lawk chu la se ka duh a maw ih helai tournament hi a theu neu lo a ni tih hriat an hriat ve kha ka duh a tournament lian tak a ni dawn a ni Mizoram open a ni tawp a ni tih kha ih han hmuh tir ve helai bial aw umm tun tournament khel chu e ih eng nge e an van neih dawn umm e an mahni khel apiang khan van neih ve a ni mai maw an mahni match chiah hi kan ngai pawimawh dawn ale ale umm aw fiamthu pawn thiam umm ale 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 eh channel ah khan a awm teuh in lo en dawn a ni ale ale a rem chak a nia ale ale ale. Naktuk kha thawh tla eh zing kha thawh hman ngai lo aw ih hei match tan hi zing kar awm chuang dawn lovin ka hria ih in duh tawk tawk in aw a hrim hrim ah in mu dawn in mu nga maw engmah in thlahrun tur awm lo hei a fel a nia awle awle a in thlen in nui a fel a nia ah kan nula chhuan vawr a nih hi. Kan nula chhuan vawr a ni hi. Awle awle.